มันรมูเร็มจานมาสักเบอร์ดิเลียบจุลาอินอาหารห้องเวรุกันนี่ค่ะมาเซตูมาอันเราโตอซ่องเราอาหารหอยกว่าละเองชุนโปจูอาทิมฮาลเนี่ยเราจุงจวนปันเพย์เชมใช่มาจุดที่ไล่ตักจวนกงขาจูอารอนอินคาร์ช่วยมายารังตะกินัดลานเลตาหนอาหารตูมาห้องเทยตะเร่งเหล่าไหมจาบีอักชวกตัวสีเหล่าอามาอินาเงยปวดลูเทลวินปนาอัตังตามเมียมายาอาทิเทชุนจูอาเชจียงเงยไหมเจนันกงขาจูอาวาเบงวักอันนี้ละจูมันหมูเราไม่บุกอาตัวปะจวนรอนหงตาอาเปียนเรานัดเพียนชวนนี่จวนเอ็นตะเริงมายาเจนันจวนดูตกตัวอารอนติจวนชวนนี่จูหัดช่วยจกะเองมากกับมูเราอาทิจอมงาละเจนันจวนอันนี้จวนกับคาร์โดนอาทิเวเลชวนนี่จวนพัลลวินลูกินมาโมกันเนียกะกงคาร์โซอาลวินกัลมานากะตางาอาทิตาเจนันจวนคงไอเบลปาอาทิงาลซะตาชวนนี่จวนอาทิเดอร์ไม่ยันนี่ทูอสวยตากะจวนเจนันจวนคาร์ตุมเลชวนนี่จวนคงไอินกะรอนลุงเงยอาทิเลตาเจนันจวนคงเอกะลิตุมตีอินชวนนี่จวนอีเบลกอนียาตีนัชางาเจนันจวนเองตีโดนโซดเลอินอีเบลกอนีจังอินกะเบลกอนียากะลอนไกโดนตีอินชวนนี่จวนนัชางาอันนินซุยลุดตังเงอินซูโรปุยเลไม่ฟิมครูเลโรโอรูกรุนเหล่ากะลเนียอาหารติจุยาเจนันจวนกันุงจังฮิโมยลาวิติเลสีตูน่ะรูกรุดังอันเลโมติอติเลสักชวนนี่จวนอิริลรูเตไม่กะลาวง่ายดิกลาวเจ้ากะชาดสวลปัลลาวเจนี่ปุยกะติลุตุกะหันติเลโลปาบัลโกนีลำจุปานินกะลอนตักโดนันยาโออติเลพอตาเจนันจวนอีควายเซนเวียวันนี้เตจวนลอนลานี่ไม่หลวมอาลาวติวตาอันนี้เลียบจูเฮฮิลาวเก่งลกตะเจตีอินเจนันจูอาหารเปียบัลโกนียาจวนลอนตะตักไหมเจนันจูมังอังเลตะซีมวงจางอินดิกตักจวนเกมันฟิมโครหันติเลรีจุมิชุงจวนชวนนี่จวนบัลโกนียาลอนไกมันเดราดิกตักจวนอิงตินโมอารอนติงาลวาราเจนันจวนดิกตักจวนบัลโกนียาอิลอนเคร์ฮิงไงเลเนมอาชันจูอินจาบีจูกันในเรื่องอารมณ์อดิตาชวนนี่จวนเองตินเงกอินจาบีจูในยาตีอินอาหารไงตัวเจียงจูอ่างไงชัดตาเฮาเลาเองหมดจวนเจนันจูอาวมตาวักเจนันจวนงอยลกเตะลกินง่ายทะเตะง่ายทะพดเตะอดินาซาชวนนี่ละจวนอาวมน่าสโตไม่สีเกยฮีอินในตู้กันนี่ฮีอินในตู้รวมกันนี่อติตากะจวนชวนนี่จวนเองมวยสอยอติเวตจ้าวะเจนันจวนอินในตู้ปากันนี่ฮีอติเลอันกงคาร์เวจังรอนชวากินจะบีจูอันหันอินเปเลเจนันจวนข้าจะบิสเปรันยาอินหลวมันมินเปียคุณะจับเหล่าจวนกันอินหมดตัวนี่เหล่าตีอินชวนนี่โปจวนกะเบยเซเหล่าบอกอติเวงตากงคาร์ปอนคาร์วัลสกาคอมพานีละมาชวนนี่เลชีฟลีอันรอนลังสังทุ่มฟังนะตัวดีไซน์ช่างสมนิสยามินดูอลาวทันทีระชีฟลีจวนอีฟอินริงโตกเหล่าเวเฮตียนจวนหุ่นตั้มตักอีโครัลที่รันยังงดโดนสินดูทุสามทับนาตัวประคัดเสียมลาตกเจ้าตีน่ะโชคดตุตาชวนนี่จวนเชื่อมาติงอยจีฟลีชวกตัวจวนเราค่อยเตะลิมเมลปุโรก็ติดูดาเจมูอันติพลังสินาตีชวกงาได้วัดชวนมิสเตอร์จังเราชูเริงตัวโปรเจกต์ก็ตัวชวนนี่มุตุระเราคัลอันนี้ชวนนี่จวนสังหชุมจูตัวเร่งเอ็มตีจอดเลยอินชวนนี่จวนอะไรเราทูชิลเจ้าจูก็สังหชุมพอเราเขียนก็ดูทุสาม advertisement มินเสียมสักครั้งมั้เดี๋ยวเราไม่ติปอร์ตเลยเฮียสังหชุมเกี่ยมาเสียมเงี้ยนี่เฮโรติตาชวนนี่จวนก็รวมรู้ตุงมิสเตอร์จังก็เงี้ยยังที่จวนดูทุสามดีไซน์ก็เสียมเทตัวอังติสังหชุมจูเลียมไม่ละวินรีรูปเปตกินตาชวนนี่เลเชงอันนนลัง
chenga chuan I project chung changa khan ka pui thei che sin ka pui du chuan thil pe khat min ti sak ro blind date thila min chwa pui ro ti inan pani chuan an ron lang zom le a chenga chuan yeshwani chu lekha kin tirin thla lo lak sak mol mula yeshwani chuan cheng ka tiang khan thla min lak sak ringota customer ten reman ti don mi aron ti phei no no a chenga chuan an pum nge nge yang model atan midang ka man chuan amana tlom sia tu man an du don si lova chu wang chuan nangma ka mang che ni kha ati hlawa miss leri ru ne dan ber ka shilang che bin shell mik ti pero adu berani a ni legi na mu da tha ni mai ma se azo mania tlailam dar nga rik chuan azo vek zelania ati chuan yeshwani chu lei turin atlan ngal wang wang to a shinga chuan chatakin o ti ina wa aw zui ve poka zenan le Mr. Zhao an ron langa jangbo wen chu thin rim zeta ron lutin Mr. Zhao design department hian eng pui nge kan soi kan design department te ring zo lovin kan company chunga company dang itel tir do namo ati hlok hloka zenan chuan in beng dai phot ro kan company design department hian chief designer po nei lavin thlathum in omto staff te ingai sak tok lo ani ti hi in kutchua ka alang ta ni hi jiru shingpo adu thu sam design in siam sak lo chu ni kha ati ve mi a jangbo wen chuan thin rim zetina chua san ngala zenan chu secretary ner in zuin a secretary tianu chuan jangbo wen a ron chuak thin rim zia te soin tun trum chu kan design department te hi 888 laka an tlom don ang riau mai ati chun zoma zenan chuan 888 te hi an chak lo pal ta hlawani po in kong dang kala shalom bin shell milk tea kum nga tlin lom nan inti sia kan buat sai don ani designer zong zong te tel turin so man ni nga inti siak na voi thum presentation an pek no in achak ber chu oko group design department a laklu ani ngal bokang ati a until siam chua bin shell milk tea zo na dor sang sang to turin an chuak dun ngala an company doran tlo kwal lai chuan dor pakhata yeshwani tlan lut thlok thlok chu zenan chuan a hmu fu nol maya tianu hna chuan dor danga son valut la soisel ngai le a fel lo lai ve enkwal roti ina kaltira yeshwani ron chuak le lam chu chana tum le tlat peka yeshwani ron langa bin shell milk tea leitum chuan a intlar ve ta nge ya cheng soi ang tak takin leitumin mi puyan lawin tlar zui maya yeshwanin a han leidon po chuan a du khop leitur a om to mi alo awan ne siamin bur khat chu chang shama lim zetin chief li pek tum nge in atlan chuak ngala a phur em awangin kalkong alo en uluk lo ve bok nen zenan chuan biak tumia kutalo phar sawa a yeshwani chuan en mi alo adara tak chuan a vasu her soka bin shelti chu van lama akang nola zenan po in man fu ngei tumin a han ban ve na sa aron ta thale lam chu man ngei tumin akuta vai le ngala avai thel cha cha poilu tuk chwata chuan bin shelti chu abot chuai mai le yeshwani chuan a uilu tuka a tra pui don tak ngala zenan chuan iwa fim khur lo ve alo ti zui yeshwani chuan nangman ani khamin khong ka mu che hian van duai na hlirin min hual aman zat min pero ati ve bok zenan chuan iron tlan chua ka min ron su a chumi ya chon nga tige min mo pu ati ve tlat bok si mi puyan tam si bin shell ti wanga han in hawle ri chu zenan chu azak to in beng dairo adangka leileng che ati le taringota adangka leileng che ati le taringota yeshwani chuan hei chau hi om to ti in a trap pa bok zenan chuan mutianu kol ngalin bin shell milk ti bur khat min ron pe ngal ro tuna ati ngal rapa anila chuan brother nan in du ngai lawi mukatia lo ti vele sham bok nen zenana zakto si thinrim to bok si chuan tuna ka in theilo wa mi ati por ngei mai 888 lama ron lang vele ta chief li chu ho tumina thohlo ya chenga chuan yeshwani aron na thlen lo wangin biak khomwan dana lo dap ve a alama lom chief li lo om ve ri la alo ti ve tlata chuti lai tak chuan yeshwani chu aron tlan lut lok loka chief li edu ber chi kha bin shell milk tea kalo le che ti in aron pe a chief li po ashil hai chep nge nge a
chenga po alo nui saka Yeshua ni le cheng anon lang zoma Yeshua ni in laman pan nak naka Yeshua ni chuan heti chen hi ilo kal to a ilo leng lut veng chu mole ati ve a ma se chenga chuan I in omna chau ron shat ka du mai lom ron len lu kher ka tum hlei nem ati a Yeshua ni in banga chuan thil dang lama hmutlat mai ava en chianga ek salawin thai kal maya chu sain chu ruk ru te chin chhiana ani ti Yeshua ni hne na chuan a shila Yeshua ni chuan a hlau hle maya internet a chuan a han zong ta a ruk ru te chin chhiana chu alo ni nge ya arang lamina che thei ti sha tir na alo ni zenana in bang chu an han en vele a sain chu lo om ve nge ya ma se Yeshua ni in banga mi nen chuan a in ang lo dewa chu sain om zia chu en le in chu ti mai na ol sam don lo kal san tur ti na lo ni Yeshua ni chuan he ru ru po hian enga tinge ke ma kher hi min tum tlat le ati zoi naka chenga hne na chuan apui na angen ngal buka zenana ron langa Yeshua ni mang ang chuan a in nei tu na chu aron be pop thwa ya a in banga ruk ru ho chin chhiana om chu a thala ka ron thona zenan chuan engwa ka angai lo ma se chen lian pui orin a thalak aron thon le ta chuta zet chuan zenan chu hlau thok ta a kol ta ngal wata I tha em khungei om ti ina zot ta ngal chunga Yeshua ni chuan an ina tang hlalo te a om thu le tuna ri chuan dam that vel thu ron shila atong kamala chuan hlau thon na reng om bok si lo zenan chuan itan tong a har sa lo ni chuan idin hun dik tak min shi ro atile ngala Yeshua ni chuan thil pakhata ka ti boi che ngai tlat mai isum le pai ka ti hewa ngai do na ni a han ti phota zenan chuan an kidnap ta emoti in poisa pe ngai za chu han zot le wata Yeshua ni chuan zali ti chawina changa zenan chuan zali mo million li iti na mi ti na ril ru boi ru hle maya Yeshua ni chuan wan zali mo le a han ti waka zenan chu boi tul wan zali lek nya ta kidnap chu a om zia sha thiam hlol lo Yeshua ni chuan boss in ngak reng che ala ti zui ko lan ti top nu chuan chu chen lian pui mai chu a in ven him nan a leita a zenan chuan wan sangkhat aron pe a wan zali chawa dil chunga wan sangkhat aron thona wang chuan Yeshua ni chuan a in nei tu pa chu thil phal ala ti em zuya zenan chuman mo takin Yeshua ni in lama tlan ta ngala chuti lai chuan chenga chuan Yeshua ni tukvera chen vona tur boi puin a tukver kal na chu alo phon meka Yeshua ni nen chuan in be pa rengin a thlau ri bul bola Yeshua ni po chuan engri nge chu aron ti nge a engma ani lo thu chenga chuan shilin a phon nu chuan balcony kila chuan ada khoma zenan chu ron thlenga Yeshua ni kong khara tang chuan in chung lam thom chu han ngai thla phota thir ri deuh bol bola shata man mo em in a ina tlan luta man ruwa chu tura mu rem chan chu la ngal thwain a balcony tang chuan alon ta a hlau deuh box si a thil se ko la chu banga a tau chor mai le ngal a ha chu atina vong zuya har satakin Yeshua ni balcony chu alon thleng ta shama cactus ling chuan a chona lo chhun bok a phu ya adara cactus dangin lo chhun bel le boka pi ma sa te a chenga chu te thuak tuaka che thak su awati ngala chenga chu ron hoin miswal emoti in posi lo la khum ve ngal Yeshua ni chuan phone atang chuan an thom chu lo sia a rang takin a in lama pan ngala security duty chuan ron avin tunna ya chulai mun vela chuan miswalan kal awangin chu building alu tura piang chu in report angai thu aron shile boxi zenan le cheng chu anin shok na sato zenan chuan tlangwal chuak mai ro itan in soifiana hunat lai to a han ti deuh khera nang miswal ka that ton cheti in chenga ron tlan phei an tlo dun mai boxi in swal tak pu in anin swal man chuang hak lawa posi lak nan hun an mang tam zo ka ni ber an han in khoi tan leta zenan chon alo bum ve zaka ato pa chuan anin rek fu ton ta hlak mai min thla ro ka tho thei lawanya anin ti choka
chuti lai chuan Yeshua ni chuan chain or hnuangin aron tlan ve hlok bok zenan le chenga chu anin bo beton zak zenan chan a that lai tak chuan Yeshua ni chuan kongkhar lo khonga miswaran lutani a ring sa bok nen chenga bo bet mek tu chu zenan ani ti shelek lo chuan a chain chu a the vir pom popa zenana aron hoi cha chuan a chala tak mai a han vota chor mai ni kha an pathum chuan an lo thu thapa zenana chal chu a sentrana Yeshua ni chu ain thiam lo ngei mai nang mai ni ti ka shat lo wang ani apoi ka ti tak zeta ni ti in thu pha a han choya han en sak thina tumpu in zenan chuan bengcheng lo te ti in a chal chu a tuai ringot to a Yeshua ni chuan damdo ina kan shwaing chu o ati chuan zenan chuan ka chaw e mai om hadam ka du ti in a chua santa da ya Yeshua ni chuan chenga chu an building kot kai thlengin awa thla ve a chuti lai chuan security hoin an chen om te chuan ru lo man ro u ti in an lo u ma chenga chuan man na chang po shelo atlan pel zet nu chuan a han le nu a anin ma chon ta nge a chenga chuan zena na thu soi cha tlangwal in soi fia nan chuan a tlai to a han ti vele ngala ru chuan a thil ruk chu pai thla me a Yeshua ni aron thleng ve buka a hnung lam le hmalama be an tum ta a ru chuan chenga chu a han nek chora atlungal der mai Yeshuan tlan chero in swala thiamania aron ti thei shama Yeshua ni chuan keipon in swal ka thiama lom ka zir chuak ve ka lom ti in ru pa nen chuan an han in be ta a doi ze via we ti lo chuan alo doi lo fe zo ka lom le ru chuan a khoi man reng lo nya a tu dang te poron thlengin atlangwal zok chu kai thonga ya tangta zoka Yeshua ni chuan in ti thei takin a in lama pan thak thawa zenan chuan ngoi ringin alo ngak ringa Yeshua ni chu ading hal data zenan chuan ikong khari hongro karon lut don aron ti a Yeshua ni chuan a hlaw le ngal tlat to ilo lu chuan kalo lut ve thei lawang damdo ina ka va shwai zo kang che ati ba nuka zenan chuan room zetin aron panta Yeshua ni hlaw lu tuk chuan thupa choi mula zenan chuan soinoi pe lu tuk ti ina cha biken lai chu chu saka ama chuan ava hong ta nge a Yeshua ni avalu chuan atuk verkal na chengan aphon ho kha alo wa mela Yeshua ni chuan ka in nei tu pa hi aro phui berani avati luta zenan chuan ka balcony a iron lon lu le ka hlawa engtika emo ti sana ngai uile zo te ron lut pal tur ve nan shim po a han ti deuh sup chupa a soi zo chu apu mari zui ruya Yeshua ni chuan nui zakhop mai zenan chu azak deuh hleka Yeshua ni chuan iril tra mem ni a han ti deka zenan po ain thup thei to heklo ishe thei lo em ni ati ngata Yeshua ni chuan noodles tui taka siam sakta a elai chuan voice message dongin chief li chuan Yeshuan khunge I design shilfia na thuziak voina min thon man lo ani chuan naktu ka tangin na a local to suang che aron ti a Yeshua ni chuan zenan chu na tho angai thu shilin athil elai nen bel nen chuan nam chuak le dor ngala zenan chuan makati in ti swal ka nei emoni le ati chuai ra ya zinga chuan Yeshua ni chuan phur takin ei ronga bol sara tifina khungina uluk em boka zenan po office kai turina in siam ve mek bok anal kher mai a ina tanga chuan akong khar funga chuan tiffin bag alo in khaya a hanla a lekha thema zanlama a no chwa wanga athupa choinan cho chhun tur alo siam sak thu alo ziaka akong khar bula chuan mi pa phei khok alo da tel kher bok nen ru te bum na ani ngai ringin zenan chuan nui zat khop maya office pan lai chuan Yeshua ni tlan hlok chu awa mu fu le a Yeshuan khongei kaldon awati lawa Yeshua ni chuan akal na tur lo shilin ka kalna kong tur thawalom lo chuang vero ti in han soma Yeshua ni chuan tlom nga yin bas ka lamayang angai lo a han ti ve takna chu zenan chuan a som lu itleta wangin avalut ve ta thawa a tiffin bag chu car seat ta chuan zenan chuan lo da wa a Yeshua ni chu azak le deuh nu a zenan chuan asalu tuka ka kong khar fonga chiat ka hlawlu tuka ti in a han da son phota
Yeshua ni chuan seat belt chu apot thei tam ya lo mai zenan chuan avati sakle ta a anin hnai bokani Yeshua ni chu azam ngei mai a shen tir zo chuan Yeshua ni chu athode huaya an na kal tur chuan avoi khat nan anin phur ve ta a company lama tia nu ron langa design department te chu soi ngai tharu in an office bula lo ding ngoi renga zenan ron kalin tia nu chuan inga tingi chal kha alo tinga la zenan chuan ka to pala ati daya tia nu chuan design department ten 888 ho advertisement siam thin chungchang sanga chumte kisil na dorte soin musit taka annui so na sat zia chu zenan chu shil ta veka chu tiang company te naw lu tuk mai until sia fakna tura ati chu design department te musit tok lek turin anlo siama hlau thu te pu asoi ve boka 888 lam aron lang vele ta a meeting nein chiefly apor hle maya oko group lamin binshell milk tea fakna chu asoi fe na tur thu presentation lam ne na jak turin chiefly chu anlo ti ni oma chiefly chuan hetiang thil har salu tukte min ti tiran tuma kabang jok mayang ati hlak hlaka Mr. Shu chu aron thau nga hluaya jagu chuan thinrim su Mr. Shu thinrim su o aron tingal vata Mr. Shu chuan chiefly thu soi hi adikani oko group lam hian anti khirma ma ani ati tadaya an borwa ka kholo ma in meeting anti top thuaya Yeshua ni chu Mr. Shu office avalutin binshell milk tea chungchang chu company brand lian tak pakhatin an fakna thule keima ngai dan bel khomin mani inzirnan ka loziak ve nwal to a ka zia sa hi lo chhar ve shim la ti in anot bu chu a han mu a tuna binshell milk tea project po hi boy pui ve ngei adu thu asoi ve boka Mr. Shu chuan a thalu tuk chiefly lo wa mu tir jok ta che alo ti a in noi lama chuan chiefly chuan staff te chu binshell milk tea fakna presentation tura chuan ngai dan an nei le nei lo te zotin alo boy khop maya Yeshua ni chuan ngoi rengin a thlir ve ngala engma soima chuan chiefly chuan ding mai lo khan in nawa thokro Mr. Jangaron Kaldona ti swal engma nei su angche aron tingal daya zenan ron langa Yeshua nin cho chhun tura siam sak chu alo hong ve sap sawa ava moi vele ati sapa a phur ve to te reng nen chuan a hnuai berami a han en chu moi ti to haulo a han ni ma marcha te la ni mo ati ngala tianu aron lut ve che a brother nan cho chu ni e do ni lo ava tui don ve a mangai na cho chu na ni mo tu siam sak chenge ti in a han fiam zuya zenan chuan ka in lwa tu nula kha ni zana thil engemaw ka ti saka alom tu soina ni hi ati ve maya chuti lai chuan jangbo we na ron luta phur zetin in company roi tum mek 888 po anlar khop mai internet ta kanaw tin an lo mu fu a lo thlir ve mai te uti in pen drive aron pe a chengle Yeshua ni anron langa Mr. Jang aron kaldona wangin an advertisement siam chu enpui turin an lawin buat site an to a Yeshua ni chuan a design da na USB flash drive chu amuta mai lo a computer a backup anei box si lo a beka thil omzong song chu abun chua vek pu in a mu zau hau lo mai chuti lai chuan chief li le Mr. Jang pu an ron tong rin nak to a chengle Yeshua ni chu an mang ang ru hle bok nitin ka sanga chum ka ron thon thin boka a thavel tu ranga yang ti in Mr. Jang te chu reilo te anon lut ve ngal maya Yeshua ni chu mang an na hlirina khat tamup mupa Mr. Jang chuan a nga hlel to zia te soin phur takin a thu a chief li pu in ye han entir to ro le ati boka Yeshua ni chu angoi renga a omdan chu makan ti in Mr. Jang chuan ye min entir ta che a han ti le a Yeshua ni chuan soi mai har sa ti ni she tak chung chuan a shilta a in noi lama tangin do kan ri throi chu a shat ngal theya an ri ta hluaya Mr. Jang chuan design chu abo mi mai mo in designer ka thak ro u ka tho pui to ngai lawang chu hei hi atop na ni ro se tin ka poisa khamin pele tang chu ti ina chuak ngal maka an boy noi ani ber zena na ron langa jangbo we na pen drive pack chu tianu ne nan lo ena advertisement chu ani nge ya
Anaw pangsia ina haulam ang reng hle maya anni pu annui ati zalek chawani an design department intern te kuchwa ka ngayin annui zadru hle a mi ti to sa enton awa angve anti mai du chawa ato pa chuan 888 ti aron inziak ta dai mai annui top maka tianu po chuan brother nan hemi te himo roi itum te chu ati hial nge zenan chuan vachuak to ri te ti in aril ru boy ru hle thawa chief li ril ru ha chu atei ton seka Mr. Shunen chuan anin ha don lek china yeshwani chuan chief li thinrim ri lo sham ro khonga in achin feldan tur ka ngai to ang aron ti a chief li chuan eng chin feldan mo chin fel ngai na po om to mi ti ina shok let nga do ta nang ang milak tlak lo lutu khi ka hnuaya thokatan ka du lo ati zui boka Mr. Shu chuan ron khap dai tumin chief li in beng dai te intern tur po kan tan mu akhar sat to em hi alo ti a chief li chuan intern ani em ni henu hi time bomb ani zok lo em ni kan company nadang khatila khan omtel ta se kan company hi abora la ni ngal mai voina hian henu hi abang lo ani chuan keima hi ka bang halang ati faka achuak zui ngala yeshwani chu chenga chuan USB adana te chu ashe chiang lo ani zo ka ngem ti na hanzot le china yeshwani chuan abeka akhung ngei ti ashe chiang hle si a chenga chuan kalkunga pen luna te anei le nei lo zot le in yeshwani chuan angai to chuak thuta zenana kara aron chuan thu shilin kara athlau ani aring ta a Oko group lama jangbo wen chu nuamati hle mai a staff ne nen zenana shat tur nge yin an sakei kha zote mukati a khatiang level khan min ron eldon chu ni sia keini chu chhuat no tu ang vel le kan ni ang a ti in ring tak takin an tong el khuma zenana ril ru chu akhoi hle a ma se jangbo we na chapo lutuk kun hniam tir nan 888 company te takte chu roi alatum fan thawa a phone ron ri in yeshwani na ron khola akara USB flash drive athlawani arin thurun soin kalau kalanga kalau zong lokang chu ka man mo lutuk to a aron ti a yeshwani chuan zenana card chu adap kwal veka a thut na hnuai le arin na laia piang a en pu ina mu zo chuang lo zenan chuan tukin khan staff te ho ka certify turin ka ken chhuat tira chuta chuan anlo la chuak tel dai niang a atita a eng thilpoi mo nge omreng ti zot ngalin yeshwani chuan ana khoi lai adana ani thule a computer a backup alo nei si lo nen voina a presentation pek khuna ni box si a ti shilin a mulet lo ani chuan anna a ban pha don thu a shil boka zenan po chuan chuti khopa poimo si chu film khurthila po computer a kol zok tur ni a ni dang le zelata na inzirnan mangro atilet ve boka zenana na lu san nu chuan staff te chuan ro asuna sat viau tu an soiri ka sha a angai to chu ama sakber chu yeshwani ani ni hliap nen chuakin kholaya chuan yeshwani chu avasong le a cafe pakhata yeshwani thu chu awa muta a avalut fata avakal po dona tak chuan chenga chu yeshwani bula chuan ron lang man che a zenan chu abirungal tadaya ana thilbok an boy puyani angti arin mai baka athli rang lai chuan chenga chuan yeshwani sama te chuan khoi ve bok si nen in mu tir lo chu thazo kin a sheta a an chwa hun thlengin athli ru chara Mr. Jangador to la an patni chuan an ron lang zoma chenga chuan lu puya du lo zota ma se yeshwani chuan angai lawati tlata wangin pona chenga chuan a lo nga ka yeshwani chu Mr. Jang mutur chuan a lut ta a Mr. Jang chuan en po halo en lem lova yeshwani chuan a design chu a hma a wa chopa Mr. Jang design chu ka siam thar le a khongai takin min en sak ve ta che awati a Mr. Jang chuan address ka lo thunang chenga lo en ro ti in asanga chum aron khai chuaka hi min va pek chakro address ka lo thuna chekha ni va pe don nia ti chuan I design chu ka lo clear don nia atita a yeshwani chuan a she deuh leka ma se Mr. Jang chuan anorina nor chuaka chenga chuan a lo ngak renga athil ti tir tur chu shilin chenga chu akal san ta ngala
Athil pek na tur mun chu athleng ta aril ru boy ta mup mup mai a engber nge a she thiam to me alo maya a phek zon ta top mai ni akal kwala peng tina atlana ko thler tina kal chuak vek to a mu zo chuang lo Mr. Jangan ron kolin ila pina nge kan customer te an lung oi lo lu tuk to nia design siama ilak tlak box si lo itum ram thleng tur po in ikei pen thei chuang si lo aron ti le bok nen a chaw tu em mai box si lung che takina chapta a chuti lai chuan abula tuai moron kalin Mr. Jang alo ni renga Mr. Jang chuan a thil ken chu awa pek pui ta nge a design chu ama sa zong zong aya that jok thu shilin a hnung lam rong a man ero chu tidang lam hlexila a that viau tur thu a soi ve ta a yeshwani po alim em to a kalau siam le don nia kalom lu tu ke Mr. Jang ti in an pani chuan an ti a an nui dun le bok thei ta thunga yeshwani chu an company a alet le chuan chief li ne na chuan a in tur du ber kha ken sak le in Mr. Jang mutura akal thu le an company ne na tho dun le chu rem ati thu awashila khongain company a hian min tho chunjom tir le ro in noya in zirzel li kala du ani ati a tho puite puinan lo thlir thapa chief li chuan enga tingei la din reng in nawa thok chunjom ro alo ti ve a chante puinan hlimpuin a bikin chenga chu lo hlim zwal bika Mr. Shu chuan ani chuan kan project dot le tur bin shell milk tea ka kan boy pui donem ni yeshwan nang chu na khalo thok char ro oti in midang zong chuan an ngai dan te tho howin an soi ho ta an hlim mel chu yeshwani tan po tun trum zet zong a mu nom nge mai damdoi in lama ron langa zenan chu lung oilo mel zetin ron kal hloka anunga yeshwani chuan kati pallutuk kalo tlai hleka kati pal tak zedani ti in alo zui da ta a chal bok chu en thatir tum an ni che kang chu lifa an luta voile khata aron chiang lo ta thut mai zenan chona hlau ru hle a pa ngai vele mai awangin a in thup shama lift chu ron ding le ta phut mai a thim zuk boka zenan chona hlau ta lutuk yeshwani ke a chona vuan bet tlata men po mengam ta hau lo mai a hlau lutuk chu a thoko kok boka zenana omdana wang chuan yeshwani chu amang anglet ling le to zoka a thale mayang ti in a hnem pa reng bok reilote a light porun eng le in chu vele zenan chu man mo takin awa ngodina wak chuak ta hala yeshwani chuan zenana omdana mu chuan in sum thei ngang lo anu iza em maya li zenan enge moi ti le enga tinge ti khani om I chal kha enge an avati pa zenan chuan kati palu tukania oti in zakru deuh takina kal ngala yeshwani chuan zui pa in thimi lawami ati zui bok zenan chuan tunge thim hlawanga ati ve vata ani chuan mun sangi hlau zo kem ni ti in yeshwani la chuan nui le char ngala I san te reng nen ipung roi en chuan isang ve zor si ti in ala nui bok boka dei hoi pa in ke in an ho ve te me ala kholaya jiru sing thala kan tar chu yeshwani chuan mu in jiru sing ani mo ti in tha awalak saka zenan chuan jiru singi du emni hati vata yeshwani chuan adu zale mu achak zate shilin zenan chuan I mu du chuan kalau roman sak thei chen nya ati ngala ma se yeshwani chuan roman sak ka ngai hleinem bin shell milk tea advertisement kan siam po adong to nge yang chumi chungchanga chuan ka mu thei do na lom ka wa han lom tak atimol mula zenan chuan han ngai to chianga athil soi chu makati ta riau mai engmoi soi tu na khan ati ngala yeshwani chuan kan company in bin shell milk tea fakna tur kan boy puya jiru sing hi fakna in landona mu ve du em ni ala ti hu zui zenan chuan enge in company ming ati ta ngala yeshwani chuan 888 ti inan soi chin aron ti ta 回来的情书